Episode hnuhnung bera kan hmuh ang khan Ancient Ruins a rohlu te lak tumin tribe tam tak atang mi chak tak tak an kal khawm a nih kha. Ancient Ruins luhna bulah chuan Sawian leh a thiante chu an rawn thleng ve ta a. Sawian chuan Haven Demon Phoenix Tribe leh Ice River Valley member te bakah Profan Zuan Sek atanga lo kal te pawh hetah hian an awm vek tih hmuhin an tang rual a nih chuan kan tan harsatna lian tak an siam thei dawn a ni. He zin kawngah hian hmun tinah ka hmelmah te min hual vel dawn a nih hi tiin a ngaihtuah a. Fengkhingar chuan Sawian a hmuh chuan Ian hnenah, Kum hnih lai ka hmu tawh lo che a, chumi chhung chuan hmasawnna nasa tak i nei niin a lang a, tunah chuan Fight Venerate Dozun level i lo thleng tawh a ni maw a ti a. Ian-a chuan chhang loin Zi-Ian chuan a lo chhang a, Hei Van Diemen Phoenix Tribe hmeichhe danglam leh chak tak i ni a, i chakna chuan beisei aiin hma sawn chak lo hle mai. Fight Venerate level i thlen ve tawh ka lo beisei a nia tiin ka lakah chuan engmah i la ni dawn lo a nih kha a ti a. Fengkhingar chu a thinrim hle a, chutih lai tak chuan hei Van Diemen Phoenix Tribe member pakhat Ziu Feng chuan, Fengkhingar, he hmeichhe chapo tak thusawi avang hian thinrim duh suh. Rei lo teah kan Phoenix Tribe Legacy i ro chun anga, chutah chuan Fight Venerate level thlen chu i tan a harsa dawn lo a ti a. Fengkhingar chuan chu thu a hriat chuan a lawm hle a, a inbeng dai a. Tichuan Ziu Feng chuan Sawian lam chu a hawi a, Nangmah hi kan Demon Phoenix Tribe Blood Essence rungamtu kha i ni maw? Central Plains ah kum tam tak i awm tawh a, i awmna ka hriat loh avangin engtin mah ka ti thei lo che a. Mahse tunah chuan nangmah ngei kan ram chhungah i rawn lut a, He beast domain ah hian tuhmain ka lak atang an chhan chhuak thei dawn lo che a ti a. Sawian chuan, Zil Feng chu two star dozen level i thlen tawh avang chauh khan chutin min tawngkhum duh suh tiin a chhang a. Zil Feng chuan tiang khan chapo takin ka lakah tawng hauh suh a ti ve leh. Venerate Lei chuan chu chu a hmuh chuan a lawm hle a, Demon Phoenix Tribe hian Sawian man an tum a nih chuan Ka harsatna a tizia awm anga, awlsam takin phuba ka la thei ang tiin a ngaihtuah a. Profan chuan Sekruaitu, Chentiannan pawhin he tlangval hi pil tower hotute tel lovin hetah hian a lo kal a, tunah chuan ka hnen atang hian damin a chhuak tawh hauh lo ang, tun tumah hian ka fapa thihna phuba ka la ngei ang tiin a lo ngaihtuah ve bawk. Chutih lai tak chuan Burning Flame Valley Master Tangzen pawh a rawn thleng ve ta a, a fanu Tanghua pawh a tel bawk. Sawian a pil refine vang khan a natna pawh a dam kim tawh a, Tanghua chuan Sawian a hmu chu a lawm hle. Elder Chen pawh a rawn kal ve a, Sawian pawhin anmahni a hmuh chuan a lawm hle a. Tangzen chuan, Sawian hnenah nang pawh hetah i lo awm ve ka beisei lo a ti a, kan inhmuh lohna pawh a rei ta hle mai, engtin nge i awm tak zel a ti a. Sawian chuan a zahna a lantir a, Flame Valley Master, ka hmu che ka lawm hle mai, a ti a. Mahse Ziong leh Zian te chuan an hmuh chuan mak an ti hle, tunge a nih an hre lo. Tangzen chuan Sawian kum hnih lek chhungin Piltower Championship ah i champion mai bakah Fight Venerate level ah i lo kai chho tawh a, i chakna pun chhoh chak zia ka hmuh hian a ropui tak zet a ni. Fighting skills leh pil refining lamah pawh i theihna hi a danglamin a ropui tak zet a ni, a ti a. Chung laia awm ve te chuan Sawian hming an hriat chuan mak an tih hmel hlawm hle a. Hei Fengkhingar hnehtu leh Pil Tower Championship a champion tlangval kha a ni a. Hetiang kum naupang tak ni si a hetiang thil tih theihna a nei thei hi mi mak tak chu a ni an lo ti a. Sawian chuan inngaitlawm takin Tangzen hnenah Fight Venerate level rang taka ka thleng thei hi ka van nei mai mai a ni a ti a. Burning Flame Valley mite pawh hetah hian in lo kal ka beisei lo. He hmuna thil awm hi a hlu hle tih a hriat, a ti a. Tangzen chuan, Hetah hian Doseng level kai tawh ruhro a awm a. Tin Haven rank fighting skill sil a nei tih thuthang a awm bawk. Chuvanga lo kal chu ka ni, a ti a. Tangzen chuan lai hmunah chuan Sawian a hmelma mi tam tak an awm tih a hria a. Chuvang chuan ring takin mi zawng zawng hnenah, Sawian hi ka thian tha ber ang a ni a. Thil tha tak min tihsak tawh a ni. Tu pawhin in khawih ngam a nih chuan ka Burning Flame Valley pumpui hian a tawp thlengin a do let ang cheu tiin a puang ta a. Haven Demon Phoenix Tribe mite chu an buai ta hle mai a. Burning Flame Valley Master hian Sawian hi a thlawp a ni an ti. Awlsam takin kan that thei dawn lo a ni an ti a. Mahse Sawian thah hi kan tum ber a ni chuang lo bawk a. Haven Rank Fighting Skills sil hi hmuh kan tum hmasa mai tur a ni, an Elder chuan a ti a. Ziu Feng chuan he tlangval hi a van nei tak zet a ni. Chu Haven Fighting Rank sil kan hmuh hnuah chuan a phu tawk lo man chu kan pe ngei tur a ni a ti a. Venerate Lei chuan Sawian chu beih chi a ni lo tih a hre chiang hle a, a inthlah dul ta a. Sawian chuan Tangzena thlawpna avangin lawmthu a sawi a, chutih lai chuan. Lai hmun chu a rawn nghing tan ta a. Ancient Ruins siltna te chu a rawn chhe tan a, mi zawng zawng chu an phur hlawm hle. Mi thenkhat rang taka luh tum te chu silt atanga eng chak tak lo chhuak chuan a ti hlum vek a. Chu chu an hmuh chuan Sawian chuan rang takin a hmaah silt barrier pakhat a activate ta a. Tribe hrang hrang hruaitute pawhin an mite humhim turin chutiang bawk chuan barrier an siam ve bawk a. Mahse cultivator chak lo zawkte chuan chu eng chakna chu an tuar thei lo va, an thih phah a. Venraidley pawh chuan a zirlai pakhat chu a chhan chhuak thei lo va, a thi ta a ni. Rei lo teah chuan chu eng chakna chu a reh ta a. Mahse tumah an kal hnai ngam lo. Hlawm dang a awm ngei ang tih an hria. Fenkinger chuan sil hi hetiang khawpa hlawm hi a nih ka beisei lo. Kum tam tak chhung chu a awm tawh a, a chakna pawh hi rin loh takin thihna thlen thei khawpin a chak a ni. Doseng level kai tawh ruang hi hetah hian a awm ngei ang a ti a. Vawi leh khatah lai hmun chu a nghing leh a, lai hmun vengtu Ancient puppet tam tak chu an rawn nung tan a. Sawian chuan heng puppet zawng zawng hian Fate Ancestor, Dozong level sang ber chakna an nei vek a ni a ti a. Tianhua chuan, He Fighting Saint, Doseng ina fiahna tur atana a dah a ni ngei ang. A awmzia chu Dozun level chakna nei pha lo te chu he hmuna lut tlak hi an ni lo tihna a ni ang. He test paltlang te chauh hi an lut thei dawn a ni a ti. Sawian chuan chu chu a hrethiam a. Chutih lai tak chuan Earth Python sek ami Elder pakhat chuan hma lam a pan ta a, puppet pakhat chuan rang takin a rawn bei a, mahse na takin puppet chu a hnek let a. Rei vak loah chuan puppet tam takin vawi khatah an rawn bei ta a. Elder chuan heng puppet te hian do zawng, fight ancestor level thil tih theihna chauh an nei a, ka tan chuan infiamna mai mai an ni, a ti a, a technique chu activate a, chung puppet te chu a bei ta a. Rei vak lo chhungin puppet zawng zawng chu pakhat te te chuan a hneh vek a. Mi zawng zawng chuan chu chu an lo en thap a, Elder chuan chung puppet te chu an thi tawh niin a ngai a. Mahse, rang takin puppet zinga an hotu ber ni awm tak chu a mit lo eng lehin a rawn tho chhuak leh a, puppet dangte pawh an rawn harh leh vek a. Leader puppet chuan formation siam turin thu a pe a, puppet te chuan awmna tur theuhah an awm nghal vek a, an thil tih theihna chu leader puppet ah chuan an channel lut ta vek a ni. Formation activate a nih hnu chuan leader puppet chu fight win rate level dozun level puppet ah a inthlak ta a ni. Sawian chuan mak a ti hle a, heng puppet te hian finna an nei a, formation hmangin an insiam danglam thei a ni. Chuvang chuan leader puppet thil tih theihna chu two star dozun level ang a thleng tawh ngei ang. Earth Python Sek Elder chakna atanga thlir chuan tunah chuan he puppet hi a tan chuan beih hau tak tak a ni tawh ngei ang a ti a. Elder chuan puppet thil tih theihna dik tak chu a hre thei lo va, an hmaah chuan a la ding reng a, vawi leh khatah leader puppet chu Elder lam pan chuan a rawn che chhuak a, punch na tak hmangin a rawn attack a, Elder chuan puppet attack na chu block tumin a bei let nasa hle a. Mahse a dang zo lo, hla takah a leng dawr a, hliamna tak a tuar pha. Mak ti zet hian engtin nge he puppet thil tih theihna hi a lo pung thut theih a ti a. Chutih lai tak chuan leader puppet chuan a rawn bei leh a, Elder chuan a hneh lo hle. Midang zawng zawng chuan tanpui lovin an lo en mai mai a. Sawian chuan a rilruin, Hei hi hun remchang tak a ni. Ka hneh thei a nih chuan an thil tih theihna hi ka Heavenly Earth Puppet nen hian ka zawmkhawm thei ngei ang. Tichuan invenna tha tak ka neih belh ang a. Five star dozun level ka beih a ngai a nih pawhin harsatna lian tham ka tawk lo ang a, ka bei let thei tawh ngei ang tiin a ngaihtuah a. Earth Python Sek Elder chu Puppet-in hla takah a khik leng dawr a. Sawian chuan lo puiin a rawn man a, Senior a ti a. Ka pui ang che, khawngaihin he leader puppet hi rei lo te chhung lo ti buai rawh a ti a. Tichuan Sawian chuan puppet dang te lam pan chuan formation lam chu a pan ta a. Leader puppet chuan Elder chu beih a tum leh a, mahse Elder chuan a lo bum a, chumi hnuah chuan Elder chuan a sealing power chu a activate a. Leader puppet chu case chhungah a man ta a ni. Mahse Sawian hnenah tlangval hmanhmawh a ngai, ka chelh rei thei lovang a ti a. A case siam chu a chhe tan a, Sawian chuan puppet te awmna chu rang takin a thleng a, a mental power chu puppet ah chuan a channel tan ta a. Fengkhingarin a hmuh chuan a thil tum chu a hrethiam a, Sawian hian puppet zawng zawng chu thunun vek a tum a ni tih. Zirfeng chuan thinrim takin, Lungai suh, kei ka awm chhung chuan chutiang chu a thleng ngai lovang. Heng puppet te hi kan nei thei lo a nih chuan khu mihring pawh khuan a nei bik hauh lo ang tiin. Formation lam pan chuan rang zetin a thlawk phei ve nghal a. Zilfeng chuan puppet-a chu tihchhiat tumin a rawn bei a, mahse Ian Heavenly Earth puppet chuan a lo block ta a ni. Heavenly Earth puppet chuan Zilfeng chu na takin a khik leng dawr a, Zilfeng chu a buai hle, a chhan chu a chakna chu Earth puppet ai chuan a chak lo zawk a ni. Sawian hian hetiang puppet chak tak a nei tih an hmuh chuan Phoenix Tribe Elder chuan mak a ti hle a, Sawianan an vaia thunun a tum chu thil mak a ni lo a ti. Rei vak loah Sawiana energy chu puppet-ah chuan a luang lut tan ta a. Chumi hnuah puppet zawng zawng chu Sawiana thununna hnuaiah chuan an awm ta vek a ni. A Heavenly Flame thil tih theihna hmangin Sawian chuan a special ring chhungah puppet te chu energy form in dah a tum ta a. Chutih lai chuan leader puppet chu Elder in a tan tirna atang chuan a lo chhuak a. Elder chu thah tumin a bei leh. Elder chu a hlauthawng hle a. Mahse Sawian chuan chu puppet chu a special ring chhungah chuan a luh tir a. Sawian a Heavenly Earth puppet chuan Zirfeng chu a hneh hle a, final blow na tak pek a tum lai tak chuan Phoenix Tribe Elder chuan Zirfeng chu portal hmangin a bulah a hruai kir a, a nunna a lo chhanhim sak a ni. Chutah Sawian chuan puppet te chu a thunun vek tawh avangin Ancient Ruins luhna kawngkhar chu a inhawng tan tih a hmu ta a. Burning Flame Valley Master hnenah chuan a luh hmasak tur thu a hrilh a, Tangzen chuan a chhungah kan inhmu leh thuai dawn nia tiin a chhang a. Sawian chuan a thiante chu a hnung zui turin a hrilh a, an vai chuan Ancient Ruins a luh tum chuan an che chhuak ta a, midangte pawh chu hmanhmawh takin an lut zui ve nghal bawk. Zirfenga'n puppet pakhat chauh pawh a hneh loh avangin an elder chu a thinrim hle a, ani pawh chu Ancient Ruins lam pan chuan chak takin a lut ve nghal a, Fengkhing ar te pawh chuan an zui a. Ziufeng chu Sawian lakah a thinrim hle. Phuba a la ngei dawn tih sawiin ani pawh chu a lut ve ta a. A chhunga an luh chuan lai hmun chu magma mei alh hlawmin a khat a. Ice River Valley leh tribe dang atanga lo kal te pawh an lo thleng tawh bawk. Sawian chuan hma lama pan a, mahse rang takin fire trap chu rawn in activate in fire bolts chuan a rawn pan a. Sawian chuan barrier a siam a, chung fire bolts te chu a ti tawp ta a ni. A thiante chu a bul hnaia awm reng tura hrilhin hma lam an pan zel a. Ice River Valley Master Binghei pawh chuan a mihruaite nen hma an sawn ve zel bawk. Ice barrier chuan fire bolt zawng zawng chu a lo block vek a. Hetih lai hian Win Lightning Pavilion atanga lo kal te pawh chuan an 3000 Lightning Technique hmangin hma an sawn ve zel a. Sawian te chu kawngkhar pakhat awmna an thleng ta a, Zian chu a phur hle. Rang taka panin a lut ta a. Mahse a chhungah chuan engmah a awm lo. A hmaa an kawng zawh ang chiah kawng thui tak mai chauh a lo awm leh. Sawian chu a rilru a buai hle nain hmalam chu a pan zel a. Mahse a tira an kal tanna bawkah khan an awm leh a, Zian chu a lungawi lo hle. Rei tak kal mahse an bul tanna hmunah an tawp zel tih a sawi. Paul Zangal chuan he kawng hi maze chi khat a nih a rin thu a sawi a, Ancient Ruins luhna tak tak chu hmun dangah thup a ni ngei ang. Amaherawh chu chu kawng zawn chhuah chu thil harsa tak tur niin a lang a ti a. Sawian chuan an bul vel chu a enfiah ta a, hnuai lam magma mei alh hlawm awmna chu enin a thiante hnenah a hnuaia magma hmun chu a hlawhawm hle tih a hrilh a. Chutah chuan tumain luh thlak chu an tum ngai lovang, mahse chutiang hmuna Ancient Ruins luhna thup chu a thuptu tan chuan a him ber ang tiin Sawian chuan a puppet chu a hnuaia magma chhungah a luh tir ta a. A spiritual power hmangin a puppet chu a zui ta a, chumi hmang chuan magma hnuai lam leh lamah chuan kawngkhar pakhat a hmu chhuak ta a ni. Magma bridge chu a nihna takah chuan thang mai a nih thu leh a hnuai lam leh lamah chuan Ancient Ruins chu a awm tih a thiante hnenah chuan a hrilh a. Chu thu an hriat chuan mak an ti hle. Rei vak loah Sawina puppet chu a rawn let leh ta a. Ian-a chuan a Heavenly Flame hmangin a thiante zawng zawng chu a khuh a, magma chhungah chuan an lut ta a. Rang takin a sir lehlamah chuan an rawn chhuak ta a ni. Chulai hmun awm dan zawng zawng chu a inher danglam vek a. Tianhua chuan a luhna gate chu fing takin an thup thiam hle a ni a ti a. Thil mak a ni lo. He hmun hi Dosing level kai pakhatin a hnutchhiah a ni a. Mi pangngai tu maiin magma hnuaiah luhna kawng siam hi an ngaihtuah pha ngai lovang a ti a. Sawian chuan a tawpah chuan Ancient Ruins tak takah chuan an lut ta tih a sawi. Mahse tunah chuan Heaven level fighting skills sil lam ngaihtuah lovin a pu chhan chhuah nan Soul Origin Fruit an zawn hmasak a ngai tih a sawi a. A thiante pawh chuan chu chu an rem ti a. Chutah Sawian chuan Zian chu a rimhriatna fing tak hmangin thei chu zawng turin a hrilh a, tunah chuan engkim chu a chungah a innghat tawh tih a sawi. Zian chuan lungngai lo turin a ti a, chu chu thil harsa lo tak niin a sawi a, rang takin a rimhriatna a hnar hmangin thei chu a zawng tan ta a. Hun engemaw chen hnuah chuan hmun pakhat atang chuan thil rumtui na tak a rawn chhuak tih a hre ta a, chutah chuan a thiante zawng zawng chu a ko a. He hmunah hian damdawi rimtui leh chak ber ber a awm tih a hrilh a, lai hmunah hian chiang takin Salt Origin Fruit chu a awm ngei ang a ti a. Sawian chu a lawm hle. He hmunah hian an luh vat a ngai tih sawiin an vai chuan an lut ta a. Sawian chuan chu pindan kawngkhar a hawn rual chuan thlipui na tak leh thil eng tak mai lo chhuakin a chhungah chuan ramnga thiang tak mai, ram zau leh hmun mawi tak chu an hmu ta a. Ziang chu a lawm em em a, he hmun hi Uan Iau Mountain Range aiin a mawi zawk tih a sawi a. Sawian chuan a thiante hnenah midang an lo thlen hmain Soul Origin Fruit chu an zawn chhuah thuai a ngaih thu hrilh lehin chulai hmun thuk zawkah chuan an lut nghal vat a. Reilo teah luipui kamah thingkung pakhat chu an hmu ta a, chutah chuan Soul Origin Fruit chu a lo awm ngei a. Zian chuan Soul Origin Fruit awmnaah chuan a hruai thleng ta a ni. Sawian chu a lawm hle a, Soul Origin Fruit Tree a nih ngei thu a sawi a, Zian chu a fak hle a. A rimhriatna chu a ropui tak zet tih a hrilh a, Ziong chuan, Enge kan nghah, tunah hian a rah chu kan la vat tur a ni a lo ti a. Mahse Zian chuan thinrim hmel zet hian a en a, I boss ka awm reng laiin chutiang lo sawi ve suh a ti a. Zian chuan Soul Origin Fruit hi thil hmuh tur awm lo tak a nih thu a sawi a, chutiang thil hlu chu vengtu chak tak Soul Beast in an veng reng ngei ngei thin. A chhan chu Soul Origin Fruit hian a spiritual power chhe vek tawh siam that theihna thil tih theihna a nei a ni. Chuvang chuan vengtu sakawlh a nei ngei ang a ti a. Sawian chuan chu chu a ngaihdan chiah a ni. A bulah lai hmunah chuan magical beast a awm ngei ang tiin an vai chuan fimkhur hle turin a ti a. Chu hmun chu mak tak maiin a reh hle a, mahse chutih lai tak chuan tui atang chuan dragon pakhat a rawn chhuak a, rul te pawh a ang zawk mah awm e. Anmahni chu a rawn hram khum chiam a. Zian chuan Celestial Flood Dragon ancient beast mak tak mai a nih thu a sawi a, he thil hi pawn lam khawvelah chuan a bo vek tawh. Sawian chuan hmanlai lehkhabu ah pawh a chhiar tawh thu a lo sawi ve a, Ancient Flood Dragon hian Void Dragon Clan te Blood Essence a keng tel ve a, Lightning Tribulation a tuar thei a nih chuan Ancient Void Dragon ah a insiam danglam ve thei a ni. Zian chuan Ancient Void Dragon nena khaikhin chuan Rul te tak te ang mai chauh a nih thu a sawi a. Chutah Zian chuan Ancient Flood Dragon chu a pan hnai a, a Void Dragon Beast Body chu activate a, chu chuan thawm nasa tak a chhuah ta a. Ancient Flood Dragon chuan chu aura chu a hlau hle a. Hlauh hmel takin a lu a ti hniam a, Zian chuan zawi buangin a lu ah chuan a chul sak a. Soul Origin Fruit chu a mamawh thu a hrilh a, Flood Dragon chuan an lak chu a phal lo a, mahse Void Dragon aura vang chuan a hlauthawng tih a chiang hle. Dragon hlauhthawnna a hmuh chuan Zian chuan a khawngaih hle a, chu theirah chu an la a nih chuan thil tha taka a rulh let ngei tur thu a sawi a. Sawian hnenah chuan thei chu la mah ila, Dragon point a mamawh hle niin a lang a ti a. Sawian chuan Dragon chu a pan hnai a, zah takin a bia a. A master chhan chhuah nan Soul Origin Fruit chu a pawimawh hle tih a sawi fiah a, chutiang ni lo se a rohlu chu lak a tum ngai lo vang. Chu dragon chuan Void Dragon Blood Essence a neih ve avangin Void Dragon dik takah a inthlak ve a duh tih Ian-a chuan a hria a, mahse chu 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 dragon tan chuan thil harsa tak a ni. Tichuan Sawian chuan Transformation Grass a pe a, chu chu a evolution nasa taka pui thei tur hnim hnah hmuh tur vang em em mai a ni. Flood Dragon chu a lawm em em a, tuia a pil leh hmain Transformation Grass chu a pawm ta a ni. A ei a, tichuan tuiah a lut ta a. Sawian chu Soul Origin Tree lam pan chuan a kal phei ta a, a master chu hre rengin reilo teah a master chuan a chakna sang ber chu a nei let leh dawn tih a sawi a, Soul Origin Fruit chu a la ta a. Chutih lai chuan Zian chu a kal kual vel a, a bulah chuan thil eng mawi tak a rawn tla a. A khawih rual chuan inlarna a hmu a, Void Dragon leh Phoenix Tribe te inbeihna hmun arena pakhat a lo lang a. Dragon leh Phoenix lim te chu an lo la ding reng a, mahse Zian chuan a awmzia a hrethiam lo. Sawian chu midang bulah a kir leh a. Zion chuan Zian ngawi renga ding chu a hmu a, Boss enge thleng a ti a. Sawian pawh chu a rawn kal phei a, Zian awm dan chu a dik lo tih a hmu a, Eng thil nge i rilru ti buai a ti a. Zian chuan eng thil in emaw ni? Hmun pakhata kal turin min ko. Ni maiin ka hria a ti a, tichuan episode chu a tawp ta a ni. Tunlai chu chhun lamah nisa nileng ka do thin a. Ka buai piah lamah hian nisa hi ka do sual fo mai a, ka lu a na vak thin a, chuvang chuanin angin ka rawn ti hma thei thin lo a ni, min lo hrethiam hram hram dawn nia. An level sawi dan chungchang kha buai tawk an awm thin a, chuvang chuan tlem kan sawi fiah lawk ang a, Do huang atangin sawi ang aw. Do huang hi Fight Emperor tia sawi a ni bawk a, one star atanga nine star thleng a awm a, nine star an pelh chuan Do zawng one star ah an kai chho thin a, Fight Ancestor tia sawi a ni bawk a, Do zawng pawh chu one star atanga nine star thleng awm bawkin chumi hnuah Do zun one star ah an kai chho ve leh a, Do zun pawh hi chutiang bawk chuan one star atanga nine star thleng a awm a, Do zun level te hi Venerate tia sawi an ni bawk a ni. Chumi hnuah Banseng a awm leh a. Banseng hi rank dang angin one star atang nine star thleng a awm ve lo a. Dozun level aia sang si, Doseng la thleng si lo. An inkar chiah a awm mi chak em em an ni a. Doseng level hi thlen a harsat em avangin hetah hian mi tam tak chu hun rei tak an cham thin a ni. Half cent tia sawi an ni bawk. Tichuan Doseng hi Saint tia hriat a ni a. Doseng hi one star atang nine star thleng a awm leh a, chumi chung leh chu Dodi, God level, an ni ta a ni. Tichuan kan hrethiam thei ang chu maw? Episode la awm leh tur atan like, comment, share kha theihnghilh lo ila. La subscribe ve lo te pawhin min lo subscribe ve theuh dawn nia. Min lo ensak avangin lawmthu ka sawi e.